Thil makle lau episode 37 lor khom in mi puina zara subscriber po sangriat chuang kalau nei ve tareng maya in chunga thinlung takin atharin lom thu kan soile du ani he channel hi ila subscribe lawani chuan khongai takin subscribe button kha lom hetla ka video tharapiang te ilo hriat theinan notification bell kha ilo on do nania he ina cheng aming RC videos in ti chuan a chen na in chu thla engemaw takin a chen chil nia hria in zan khat chu zan rei to lama hian thil thleng chu video a la chuan a chang taran maya room pakhat an na tho na ruma thom le thin chu fia tum chuan room pon atang chuan thla chu ala a room chunga engma ommia si lo kha light and off chuan mi hring ni om tak thil dum tak mai lo ding reng lai hi alo lang thei reng mai hi alo nia light and on le chia chuan he thil ding reng hi a mu thei lo kan ti don nge alo bo le dai man to ani chuta light and off le chule thil dum hi ron che in banglam pan chuan akal chho lai hi alo lang theia eng thil chia chunge ni yang le enga lang mi si lo kha light out of vele khan aron lang le zel mai ani sia thil rap tak pakhat chu ani ve ngei arin ani YouTuber and paranormal investigator lartak Hasan Barbar chuan in lua to lo in ram hi afang kuala rumpin dan rang te chu lutin afang kual zela thom rile thin hi hria in afim khur hle maya thom na niya a hriat a piang chu a camera chuan rang tak chuan thla chu ala kual zung maya room pakhat banga thil inziak thla alak lai chuan aveilam corridora chuan thil che oma hria in a flashlight chuan an zooma chuta enge ti hriat har tak hian alo bi lai hi alo lang reng maya poisen tak chuan a thil mu na lam chu man mo tak chuan ava pan hnaya ava thlen meu chuan he a thil mu hi alo bo dai man to ani CCTV home security camera chuan do kana botol amaron tathalai hi alo record fu reng mai hi alo nia alandan atang hi chuan ne so taka po thlak ang mai hian a omna atang chuan aron tol thalai hi alo lang theia thli tho satli chuan ati tlak zo arin omchi boxi lova eng thil chuan nge he botol hi ron titla ni ta angle in nei tupa chuan makti mel tak chuan he botol hi ron charin tu ti nge ti ni om tak chuan an hoi kual vel ruaya chumi hnuwa chuan a omna pa ngaya chuan botol chu ada le ta ani thil mak tak pakhat zong ani ve ngei chuan arin YouTube channel NBZ Film chuan mun pakhata thian za hawin game an nei na hmuna an thil lak fu hi aposa thian za ho then khat chuan hiking nei na a campfire chu a in a siper vel le a khu velin a urawang chuan an kalson le zok thin hi alo lang theia heti an ongkhom lai hian thala tu chuan ramsa ni om tak nge mi hring ni om tak zok hi alo la fuwa ma se atute ma chuan he thil hi an mulo ni in alang ma se an zinga pakhat chuan athom chu alo hria ni turani chu eng thom nge in hre em ti chuan a thian ten he na chuan an soya you hear something ma se tu ma chuan an lo hrelo ni in alang eng thil chu nge ni yang ramsa nge mi hring 'Cause I don't know what to do. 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 'C
he thil hi ama chia video clip ami nian po khan an in ang hle meya mi hring ti do ni la mi hring ni chia si lo ramsa ti do ni la mi hring ni dau rau si ramsa mak tak mai hi kot zol kara sa chuan chak tak mai chuan akal lai hi alo lang theya eng thil nge ani ti hriat thiam a har hle maya ui ang mai chuan akut le ke chuan bok wakin chak tak main aron wak ani he thil hi alemani yang ti tu tam tak an oma ompo a om viau reng ani ma se video tam taka hetiang ang chi hi mu tur an lo om to thina hei wang tak hian atak tak ani lo ti hi tu man kan soi thei lo ani Mikaya in ti chuan apa te bedroom atanga an chuak chia chu living room a thange thil mak tak mai rang tak maya atlan lai a mu thu apa an hril chu apa chuan alo mu fo to thin thu le chak taka atlan thu te afanu hi alo hril ve bok ani zan khat chu tiktok video siamin aboi hle meya hetia tui taka alam lai hian ama a an lo mu to thla khange ni alam na hnunga chuan alo record fu reng mai hi alo nia chuta alak fu na hmun te chu annu lama heti hian asoi ani I had it set up on top of my camera was set up on top of the desk and this was the view behind me and he thla lo kal lai hi afia lu tuk lo awangin a chiang lovin hriat thiam po a har hle maya ma se mi hring ni om tak thil dum kal lai ni in alang ani he ina hian an ma ni chau ni lo thla po a cheng ve nge ni in alang ani zan khat chu Antonio chuan achung te ina ari zan chuan amu hi lai hi in hnuai living room atanga thom lo chuak le thin chuan atihara ti chuan in hnuai lama chuan chukin thil om dan thli thlai tur chuan kalin thla te chu ala kuala light on antum chu karen alo om reng reng lo hi alo nia phone light enga chhun chunga kal zelin dokan hnuaya thu thleng te chu ama chuan aron tol chuak tamaya hlau chung chuan kal le in he thil rap om zet mai hi avala fu ta ani mel thal hu mai hian mi hring nge thla hian alo bi lai hi alo lang thaya zan rei towa thil mu atan chuan thil du om ber chu ani hau lawang le desde que vi ese maldito video escucho cosas no hay luz no sé qué hacer escucho muchas cosas. Ay, Dios, tengo miedo. ¿Qué pedo? ¿Qué pedo? ¿Qué pedo? ¿Qué pedo? ¿Quién está ahí? ¿Qué pedo? ¿Qué pedo? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? Kimberly Road si chu kan video masa lama po ai ina thil thleng TikTok lama a pho chhuwa to te kan lo thlir ho to thin nge nge ani kha tun tuma po hian ai ina thil thleng mak tak mai a po si lo en ho le ila Kimberly chuan zanri atan a ei tur macaroni chu siamin achisman tur ada that chu alo bodai rengot maya muntin mai azon po chuan a mu zo reng reng lo ani planning on making this macaroni and cheese here that I made, and I got a brick of cheese out of my refrigerator. I set it on the counter and I got my scissors. I started opening the cheese. I turned around to the sink, got a knife, turned back around, and the cheese was gone. Hemi atranga zantam po aral ma chuan athian nu nen an ina an omdun lai chuan chur chung sanga thom om le thin chu an threle tamaya heti an thi thlai mek lai hian chur atrang chuan thil hi kut ringot hian aron vom thalai hi alo lang thaya
thil rap tak pakhat chu ani ngei chuan arin hetia he thil an han mu chia chu an hlau lu tuk chu tre chul chung chuan he room hi an tlan chu santa ani I hear that, Joe. Dude, no way. There's no. Go! Go! Oh my god! Kira, we have to call the cops. Kira, that. TikTok mang tu te zinga pakhat Jesse main chuan a thian nu nen hun lim tak mai phul nuam tak muna mangin thla te chu an la kwala hetia thla ala kwal hian an omna bul maya in lua to lo in ram lampang chu thla an la kwal lea hetia thla ala kwal hian room pakhat kong khara thil kal phe de uzok lai hi alo la fu reng hi alo nia hemi nu lok hian tukvera chuan arong kallai ni tak hi alo lang le theibok ani ma se Jesse hian mulovin in lama an ho nu in he thil hi amu ve chau nge ani he athil lak fu hi eng thil nge ani ti hriat thiam a har hle maya then khat chuan nan kallai ani ti tein an soya then khat ve thung chuan mei chia kallai ani ti tein an soi ve thung bok ani eng thil po chu lo ni se he in rama hian eng thil emoni tak chu a cheng ani ti a chiang khop mai YouTuber Chris Honkoski le a unau pa chuan apa chen na ina thil dang lam tak thleng hi an lo record fu reng hi alo nia uluk taka kan en chuan giraffe lem chu bang phen atang chuan muang chang chuan aron lor lai hi alo lang theya anhuwa an soidanin he giraffe lem hi apa Africa rama akal truma mi in an lo pek ani ome he giraffe lem hi muang changa ron tol chuakin alu te chu a hoi kwal ni te poin alang ani he giraffe lem chunga hian thla lutin chu thla chuan he giraffe ati che ani thei mayangem he giraffe lem hi a hrang ani mai lovang mo